Ram huain min ti thai ziak tu som te a tun ma tang ram wak thang kan ni a hunol kan ne piang ram wak thin sa po lave zau zau thin kan ni awangin tun lai khovel changkan hnu mi thiam zok le mi fing zok tena ram ngo le nung cha hum hal na chang an riat hnuah pawh hian kan te te atanga kan lo chin than kan thisanina a than hnan tlat ani awangin sapel hi sim hi a harsa ka ti em a chu mai ba ka tun hma ai khan saka hi a hlu to zoka sum le pa ya a chan zel thei to wangani tun hmalama kan ka peilo sa zo le zong lam chi te po tuna chuan an hlu em to a tin dam doya tan ba ka kan ka pe ngai lo saku te po tuna chuan an hlu hle to maya an wang viau to mai bok tlai khat chu sapel turin lung pher rama ka kala ram chu ka ba kha deuh to wangin sachin ka hrewak lova ka ton ton ka mai tum ka ni lung pher ram hi khuwa tanga hlu tu ka ni lova ma se khuwa nen hian atlang le mualom dan hi a in per sa nei ma wangin thom le thil thleng in hriat po ton po har takania ti chuan tlai dar nga vela ka tumna mun chu ka wa thleng thei ta ni engma sachin chang hredawa kal kani bok nen sahnu po chu a hlui viau to mai kong la kha a pikem mai bok nen a ho chu ka ti angreng viau maya ka beidong deuh chuan ka thlang koratum bu te chu ka zu khor le ria ti chuan thim the the da chuan ka let chowa han ho top la chu ka hre viau maya a to pa chuan enge kan poi u nau te pon an hnu a hlui to chuan an ron let le hnai to an ti thin khamo tin be sei po nei lem lo ho top hre ve si chu hlai nu ngak lian deuh bula chuan ka thu thluang duai mai reivak lo ka thut hnu khuwa po athim chiang viau to tia chuan ka thlang deuh lok kong tum hnu ya chuan rile sat sat thin hi ka hreta vashita muni o ka tia ma se vashit ni se chuan an loya hun to boxia tin enge monitor ni tin ka ngai ben lok du lawa chutia ka thut deuh reng hnuah po chuan thom chu alari ka le sat sat thina wang chuan engemaw thel hlo po alo ni takin kut benga ho top aya tin thom dim tak chung chuan ka ve thlata tham tham mai thom chu abul hnai ka zuk thlen thleng chuan alari reng maya ma se a thom chhuana lai taka thlen thla ka chuan engma hmu tur hi alo om lova lai chuan engsang emoni tin a chet na hnu ma vel en chian tum chuan kan chhun kuala engma chu ka hmu bok si lo angai na hrelo tak chuan ka thut mun lam chu ka pan chho le ta ni ka thut mun ka thlena tanga rei vak lawa chuan chu thom chu ka hrele ta maya chuta ahma aya phim khur zo khan kan ve thalia angayang bokin chu thom chu are le mak mai le nu ma hmu tur po om le chuang lawa lo na em po nei lo chuan kan ding wang wanga aum da na tang chuan sa ni lo ti ka hria ho san mai chu ka tum ta zo ka ni kaip te pui le thil dang kai na na mi chu ka han la ka thleng chho chau ti a chuan chu thom bok chu ka hrele ta ho pa chuan hoi khatna na na chu ve le te ang ka ti ta ti chuan ka ve thlale ta ni thom po chu ka tim du te chiam to lova aum na mun om zon vel ka zuk thlen hnuwa chuan ama ang bok khan engma chu ka zuk mule chuang lova atop nan tak tak tin chulaya thom aron chua thinna bulmaya chuan kalo chang ta ni reipo ni lo ka thu fel man or chawang tia chuan thanglam korlama tang chuan thildum lian vak lo hi aron phe chho zoi maya thom po nei lova a thom ron chuana thin thingbul aron thlen chho dona chuna ding dat mai le a thlok kual nge a in then ti po hria hran lo hian a phe kual reng maya mi chu aron hu ve nge moni aron thleng chho du reng reng lova a to pa chuan kaning ta deuh chuan ka silai mu thavak lo chuan ka kap ta pop maya chuti rual chuan korlam pan hian tre thom hi ari khok thavon von mai le enga ma ka ngai lo wang chuan ka kal zui ta mak maya
ka thil ka kha sa ni lo ti ka hria enge ni ti po ka hria ma se khatianga han ti hlo thon kha ka chak ve mai maya he tiang thil hi tun manam pon ka lo tong ve zau zau to a ka hlo lo em wa nge ni mi hi antina ngai lo wa chu wa nga khatianga ti kha ka ni reng bokani reivak lo ka kal nuwa chuan kan nung lama thom rile rak rak thin a thom atang chuan in bian ni ti hriat thei ma se an soi hriat thei si lo hi aron ri reng maya a kha tokin chak dewa miron kalpel thuak thin tu chu ka hre ka hlau lam ni mi alawin khatianga hresa reng chunga ka kap kha ka in thiam lo ve dewa ka kal zela kan khomwal le lungpher mual in thenna among lam chu ka thleng phei trep to a kong chu apik dewa wang chuan kal so chu a har phian mai thom po chu ala om reng bo chulai ruam chu ka thleng phei do na helai ruam hi arai dup maya tui po oma ara le lam hi kan khotlang bul thut ani to a rampanga chuan tlangdung panna konga om chhowa helai hi chu apik vak to lowa tin athing po alian to hlomani ruam ka thlenga mi anron zui zel mai chu kaning ta dewa kain her thuta ka silai chu katin ko ngal wa mai ram mak hian miron zui to su katia kain herlet lea kholam pan chuan chulai ruam pang per chho chu ka zo tran ta ni tlangdung chu ka chuang chuak trep tia chuan ruam pia mai atang chuan kukra rai thom hi ka hrele ta tu tenge an ni ti po ka hria ke chuan rang takin kalo chhona chuta tanga pen som po ka pen le ma chuan ka chhak dewa tang chuan thom chu aran om zui le maya kanui sak mai an ma ni chu chiang dewa mu chak na ka nei ta tlat mai le katlan chedera mi chu anon nai sot khop mai ka kiang lok loka chuan aron phe voi maya na thelte chu arile rak rak thina ka chhun kwal vel po chuan ka mu thei reng lowa lung thil hian mi hi an ron deng le ar zela chumi lam chu kan chhun lea ka wa ne siamin chutia light ka chhun kwal na ma chuan va hrit kai hi ka han muwa anu pan lo ni apa jok chu ka kap ta chu thoma chuan an ni po chu an han ngal diak mai le kholam chu ka pana reivak lawa chuan in chu ka thleng zui ngal mai bok he tiang lam chi hi ka hlau lawa wang le siam tun mihring te aya ro puya siam lo wangin han hlauna ka nei ngai lowa chu wang te po chu niang mi an tina ngai lowa ma se hemi tuma ka ton hi chu he tiang lam ka tona chuan ka hriat chian ber an nia wanga ron ta lang ve mai ka ni e reng lian a thla karam tran tira hian kumno panglu tu ka ni to bik lowa tuna college kal rualang vel hi ka ni to ome kan tha hala thowa kan zaim ema engna mai po thokila kan phur sar maya khotlanga chia that to kom se alang ma saber le achena sapola katranga chung chu nuam kan tem ema chung te ro rel sa lo tho ve tok mai kha alo nuamin alo wa han lu em kan khua hi kholian kan ni lowa mihring tlem te kan cheng vea a cheng te po puitling chin chu kan in hredeu vek ome chu tiangang khua mi chiat towa nula le tlangwa lang lo chu an lang sarem ema mi point an soi du viau thina ni tlai khat kan fe ho in kan thleng chi atia chuan kan khot langwal upave to tak mai tlangwal reng liana tlema ngam tlak deuh le fiam thang deuh tena pureng liana han ti chu aboral tho chu kan hre thut maya mak kan ti hle maya reng liana athina chuan mi chu a thong hleya kan khua anga hi chuan no pan te ta boral an ni lo chuan kum upat tolma boral hi an ni tlang puya chutia thalai an boral tamai chu oi mai po chu a har sa khop mai reng liana hi khosik puya wanga boral an tia adam lo na po arei ve to khop mai ma se han boral em tur chuan tu man kan phal lowa a boral po kan ring phal ngai lowa ni mi chiat towa alang sar ber hania
lumen zana chuan zanrei hnuwa thalai ho min ti phur thiama kan khotan chuan chanana satak mai ani aboral ti kan riat chuan intifai masalowin reng lian ate in lam chu kan pan thup maya fe ho in kan thlentir ani bok nen midang ho po chu na tho thuam no nen na thok thei chin ho chu an lo ni fur maya anin te kan sing sa waime thut thleng te kan bu khoma ti tur tu lang ang kan ti hnuwa chuan in lama chuan intifai turin kan hole ta ni hemi tlai ber kher hian ka ham hai lutuk chuan ka thian te ho po thurol puina chang ka lo hrelowa mani om chuan ka lo om ve tuk maya tlema ka tlai do wang chuan khuwa po athim don roi to mai kanin hi kholai li laya om nima sela kan kom thlanga om manom to lowa kan tual chu kong pui ani ngal mai boka kain ti faya chote kai kham nuwa chuan ka tlai lek lek to joka midang ho chu anzai ri po ka hre thei to ni hemi tlai ber kher hi engti ziange ni ka kuwa chu adik thei tlat lo maya tlai to bia ve ti lo chuan hun lama chuan ka zukin thiar le ta ni kain thiar zawa chuan khohar in lama chuan tlai intiril ru deuh chung chuan ka kalta renga te in hi kanina tanga lalu tukani lawa khohar in ka ba thlen chuan karinang nge in mi chu anlo tam to hle mai in chunga po thut na ka chang to lowa pona thut thlenguma po chuan mi chu anlo thu khat deuh vek to mai mani in thiam lo chu anadu khop maya ka ti ngai na hrelo chuan kotlama tu fa ho thingpui lam na chuan ka thu ve ta top maya hetianga chiat to a hian khodanga chuan nu le pa zan tira an kala zan rei lama thalai tlaivar tur an kal thina ma se kan khuwa chuan chutianga hanin then sang tham kanom lo wangin kan vai hian zan tira tangin kan kala zan rei deuh hnuwa nu le pa an ho maya thalai hi kan tlang mai thina ni tu fa ho thingpui lumna vela ka khosak mai chung chuan hun chu alo kal ve duai to mai nu le pa lam po an ho tran to a in chung ma thut lu ka tum chu ka pum chu anwam le talo tlat mai le in thiar tur bok chuan reng lian te kom thlanga chuan ka chuk thla ka in thiar zo ka chho chu reng lian te in hnuai vok loi ho chu thok le khata an ron ri chuak khu mai le mi chu an ron su thoi fuwa maya mak chu ka ti ang reng viau mai bok beng cheng an ngai theilo ti donila an ngai theilo tak tak ani chuan zan tira tanga chhuwa mai om ania tin keima wanga ni ti donila mi chu an naron mu phachi in karing si lawa chu mai ba ka chuk lam point engtin ma anom lo kha nia mak ti taka ka chholai chuan in hnuai vok la chuak ve lo pali panga vel chu in bulte ka thlena chuan an ron rile huk mai le chiang takin kalo ena chung vok ron tlang chuak ho chu tuemoni hian aron chhir zot mai le chu tianga vok ron chhir dar tu chu tu tak ni motia kalo en lai chuan chumi zana kan lumen pa reng lian ange mai chu a mel a pian a silfen zong po hai thei mi lo hian in hnuai tang chuan aron chuak tamai ni chu kamak ti lutuk le ham hai lutuk chuan han ti dan mai tur po ka hrelowa ka har chhualia han biak le kan tum chuan alo bo dai to mai ma se ka mu kha chu ama nge ania ka hai lo athla ni chu ka ringa launa em po ka nei lowa ti chuan tlaivar tur chuan in chunga chuan ka lut ve ta ni atuk zan arwang thlak zana chuan len khom zo khohar in riak turin kan kala zan chu alo rei deuh hnuwa chuan in hnuaya bok chuan vok chu an ron rile ta hup mai le kei chuan atitu chu chiang takin ka hre thein ka in hria zandanga po chuan chu tiang hun om vela chuan vok chu an ron rile hak thina kan chhuwa zan thleng chuan chu tiang chuan an omani ma se hlautina katin lawa tuma ati boilem lo bok nen a hnuwa chuan a re ve ta niang chu a chung te ho pon engma chu an hrazui ta bik lawani ram huai ka chang chuak ni khat ka fe ho chu keima chawin ka hoa chutia ka kalai chuan ka pia
mual mong lama chuan sanghal in nor khek le that that thin hi ka hria sapel nuam ti chi kania na ka tule ma wanga pelo mai chau kania wangin chulaya sa chu zanlama zuk chan katum ta ni in ka thlen chuan ni chu atla don to a ka chung ta chuan rong chu an lo bol zo to boka ka rei paltak thuta in ve nan te in cho chu chete ka bok ve a ti chuan sa thom ka hriat na lama chuan ka kal ta ni ka fe hong ina thom ka hriat na a mun ka zuk thlen chuan khuwa chu athim tran ti ti to chulaya sangal ho chu an no le nor tre chel chul maya phur tak le ka nge in ring chuan chumi lam chu ka pan thlata zel ani ram thel chin zela ka chuka an thomom na chu phul pik deuh mai hi nia chulaya zuklu chilai chuan te in thingra na chin thinglian pui pui omna le ara po atlak ten tu na chuan zanlama an ron chua tho ringin phul chin le chin lowa thinglian tha phe mai patling ban om vela sanga zar troi buklui kunga chuan kalon ta thut le chet vel chu alo rem nen chu thinga tang chuan an ron chua hun chu kalo chang ta ni an thom chu kan ngai chang le dewa ala than deuh wang chuan ka chahu te chu ka bar hong hong mai cho ke zo chuan ur sun zokin ka chang ta an thom chu aron hnai chho tial tial maya then khat le ma lang ek thlang deuh po an la ka chana zona an thoma tang chuan an ron chuak chho donin ka hre boka phur tak chuan ka mit le ka beng chu ka chikar mai ka thlang maya chul pikvel chu an ron su cheloi loi to maya ngun tak le phim khur tak chuan an thom le an ron thlen chin chu ka ngai thla zel maya chuti lai tak chuan engemaw minmol deuh run tu hi anom hian ka hreta nge nia keima chu ka diklo zawk chu hun relo te chung chuan ngal rual chuan mi chu anlo pel vek maya kain thin har chuan ka chhak deuh fe a chuan anlo tre le chel chul to mai chu ka hun ton chu ama ka ti boxi a ka ui boxi ka thin chu arim khop maya sa hi ka pel na sa ve to hle maya ka po ka ve nual to rengani ma se chu tiang tak chu kala tong ngai lo reng renga ma se athlang lama chuan tam vak lo chu an thoma tang chuan an la ti ka hria ama ai phim khur zok le ursun zok chuan kalo in buat saya aron chua chodon bor vela chuan amang bok chuan ka le a ngal rual chuan mi chu an kal pe le vek to mai makati na ngai na ka hrelo hle maya ka makti na ti zualem em tu chu che chang theilo po in lo omila asangala tal chu ka mu karinga nia ma se engma chu ka mu box si lo bani kan ngai tua thalea ka ve chho to mai dona mani le o ka ti ta ni ve chho tuma thinga tanga kan chuk tur chu ka piam wala chuan tukchana tanga phul piklam an pan thom chu ka hrele ta chu chuan be chena thar min pe a chuk talo chuan ka chana thingkunga bok chuan kaum le ta rei vak lawa chuan ka thlanga chuan thom chu an ron nei le ngal reng boka tun tuma chuan chua ka tum to lowa amang tho khan lom nia anin then ti chu an thoma tang chuan ka hre the ani an ron chuak chho le don ta mo tia chuan amang bok khan kaum le ta ama ka tin ka bang bo viau maya thin la chu arim chun to mai aron chuak nu hnung ho po chu amang tho chuan ka chua le ta bok nen ho pa ve chho chu ka tum ta chuti lai chuan amang tho khan ka pia chuan an ron let le thom chu ka hre le ta angai te chuan ke po chuan ka sa chan na chuan ka chang le ta ni arwal masa jok chu ka mu lo le anon chua dan po ka hriat mang lo chuan mi chu an kal pe le ta kalo suang tua dana chuan chu tianga sanghal rual tama chuan an ron chua kanga du ber chu kalo ka pop mayang chu kalo ti dewa chu tianga a chuak masa howina mi an ron kan le ta chu ka thinina tuar talowa a hnung zoka thom ron nei ho chuan ka thlanga phul pik an su chet lai an ron chua ma hret chuan anum na lai chu silai chuan ka thong ta zot mai le ka silai buak khok ri po are fel ma chuan chulai ka zuk thona lai chu na sa em mai hian aron chaloi loi maya
phul achung lama hruina azam bo chu hnuai atang chuan palian em mai hian achunga hrui zam le hnim kur ho chu aron hui kiang pok maya na te chu aleng chum mai bok achak thinga tanga lo en ve reng tu tan chuan la du takania multhi te chu ading uai mai ka khor char mai boka chu pa la chu min mu om po hian om lova a hoi kwal vula a kivel chu a hiat muala ke chu kain thing har dewa he tianga om top zong a fulo ve tin silai mu chu ka thla ka thom chu ala hrelo nge ni mi chu aron en chuang me lova ti chuan phim khur tak chung chuan silai mu chu ka thlak ta ni min la mulo nge ni mi chu a heider ni jok don kalam chu alaron hoi chuang reng lova ka silai kan kaw rele rap chu aron hreta niang chu kalam chu aron hoi vut maya ka phuna salu tukle ka hlaulu tuk chuan ka silai chu ka dara po ka chuang man lo nge dewin ka doma ka zak noi tang chuan ka met per ta pop maya chu pa chu a tre ruaya chu ti rual chuan kei po chu ka silai chuan mi chu a ngor thlata ngala ka sa chana thing hnuaya chuan ka tla thum ta dot mai le chu pa chu thinga tanga en ain le tanga en chuan alo lian fe zok maya ke chu akele lam tiat or ba kani lawang rang takin katlan chhawa mi chu aron ve ngal boka ka hnung lama tang chuan thingkung chu a thliaka mi chu aron vai fuwa ni mai hian ka hria ka sir ton thing na ro tla te chu aleng chum mai boka chu tianga kanin chholai chon chu pa chuan ka ding lama tang hian min le khala chak lama tang chuan mi chu aron be le ta ni ke chu velam panga chuan katlan pheya ka hnung lam a chak lam ni boka tang chuan mi chu aron vai le fuwa maya ke chu bakleng chuan katlan phei zela nakin dewa chuan thing zung thlara hian kain chui palta ni thanglama chuan kalum thata top maya chulai mun la chu aoin alo lung thil mun ve phian le ngala kalum thui nek mai kalum na thang dewa chuan tlema zukrai deuh hialo oma chumi thang chu kha mani towa ka chau dewa wang le minum tu pa chu a thom re dewa wang chuan thingbul ngengin ka thodep dep mai chaklam chu ka en reng boka chuti lai chuan chu pa chu ka chaklama tang chuan ngon hnuaya chuan aron kun thadu du maya rang takin ka thing hen phena chuan ka tollu du bata chu pa chu aron chuk thazela van nei thak deuh main ka zon taka chuan aron chuk lo hlawa kaum na lai zon aron pel thata mo tia chuan ka tlan chho thuta ani po chuan mi chu aron be zui le wat mai rinai tak chuan chulai ka tlan chhona chu alo oi nek maya kalpo ahar saphian mai ka hnunga miron tupa po chu karin lo deuh main akal hlei thei bik lova ka van ne siamin shui le zam hi kaman fuwa chu shui la chu alo thui phian maya oi pang tluan chuan chu hruia chuan ka ban chhota ni ka hnunga mi la chu arum kuk maya adu ang chuan akal thei bik lova oi pang ka chuang chuak chi chu ka hoile ta tlema la thang dewa chuan chu pa chu alaron chhowe tui mai lungtum ka morem chan ho chu kala kalum thata wak maya kalunglum chuan a fu ve ni ngei turani arak ve deuh that mai amma katlan pheina lama chuan ka let phei le ta ramrem chin tila thingra na chin ka ba thlen chuan ka silai thlaule kaipte puite chu thim thama kan dapa wa nei thak de win rei lawa ka da fu ta ve a in lampan chuan kal ka tum ta ni ka kal tur kan hoi kwal deuh chuan thingbul tin mai phen deuh titia mitlewa wa mai chu ka muta treu mai le chung ho la chu an chi ngher maya engtin ma ti lo chuan ka kal ta ni chung ho chuan kong tluan chuan mi chu an zuya kho thlen dona chuan mi chu an kir san ta nge ni an thom chu are da diak mai kan ngai toilet hian minum tupa kha mishinge ni ram huai tin kalain khap thina mishinga ni ti donila khatianga lian kha anom karing silo ram huai ni tila mishing te che rem lo na hmuna abuai ve thawa tin silaya ka ka te lungkalum nan te khan na kha ti viau boxia tin ka ho tur min zui tu te po kha sanghal ni ngei chuan ka hria
mahse sangal an lo na tam takan nei bawk a tawpah chuan sangal leh mihring ram huaina an luh chilte an nih ka ring ta tawp mai ni.